Kan sawi tawh angin vawiina inkhawm zawng zawng te Vellore Mizo Service hmingin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian chibai buk ang u. Psalm number 105 chang khat Psalm number 119 chang 105 atangin Pathian thu i lo ngaithla ang u. I thu hi ka ke atan te hian khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni. I rorelna fel tak te chu zawm turin chhia ka chham a, ka ti nghet bawk a. Nasa taka tihhriawmin ka awm a, Aw Lalpa, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Aw Lalpa, khawngaih takin ka ka duh thua thil pek te hi la la. I rorelna te chu mi zirtir ang che. Amen. He tunah chuan kan inkhawm Pathian hnena hlana tawngtai a, Pathian thu a chhiar tantu nula Rampari Khawlhring i lo sawm ang u. Hello, min hre thei em? Aw, hre thei e. Aw. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn. Bungriat chang 26 atanga 30na. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va, nimahsela thlarau chuan rum sawi hlei thei lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zela mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kawvate tan chuan an thatna turin engkim a thaw sak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a, a fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan. Tin, a ruat lawka te chu a ko bawk a, tin, a kawvate chu thiam a chantir bawk a, tin, thiam a chantira te chu a chawimawi bawk a. Tih thlek ni se kan Bible chhiar tel pan kan za tan mawi min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, vawiina i zahngaihna leh i thatna te hmu thei tura Lalpa kan nunna min zuah sak avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, vawiin niah hian keini Vellore-a awm Mizote leh Mizoram lama awm kan unaute Lalpa helai hmunah Inkhawmna hun leh Lalpa nangmah biakna hun tha min buatsaih sak avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, i thu kan chhiar tak te leh Lalpa i hla kan sak tur te, i thu kan ngaihthlak tur te Lalpa, tun hun khirh tak kara kan nunna chawmtu leh kan nun kaihruaitu a nih theih nan Lalpa nangin mawi min sawm sak la. Kan inkhawm hun chhung zawnga Lalpa min awmpui tur leh kan inkhawm ban Hnu pawh a Lalpa kan awmna hmun theuh paih Thlarau Thianghlim a min pawl turin chung zawng zawng chu min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan rawn dil a che. Amen. Kar leh Sunday hi Pathian in rem a tih chuan Zoom inkhawm hi nei leh kan tum ang a, committee ang te pawhin a rem remin kan WhatsApp kal tlangin kan han sawi ho nawk nawk a. Chuvang chuan kar leh kan inkhawm dan tur hi mi pahnihin sharing in hun hmang se tih kha kan han sawi a. Chuvang chuan kar leh hian sharing hun hmang turin kan inbuatsaih anga a hawngtu tur hisap danglen mi pahnih kan ruat a. Chu chu sharing hawngtu tur mi pahnih te chu Nula Lalremruati Chawngthu MBBS zirlai leh Uma Nuni Lalnunmawi Missionary. Anni pahnih hian Kar leh hian sharing hun hi min hawn sak ang a, chung bak hun kan neih dan a zirin midang pawhin an chhunzawm dawn a ni. Chuan kar leh tantu tur khan Pi Remi, Pi Lalremthangi a ni dawn a ni. Chutiang tur chuan kar leh hian tawngtaina nen inbuatsaih la hun kan hmang dawn nia. Le tunah chuan zai ho a rem si lo avangin kan zai ho te ti mai ang min kaihruai turin nula Marinai te a nu hovin kan sawm ang a. Tikhan min hre thei em? Hre thei e aw. Kristian hlabu number 555 na Hringmi hun hi tui luang angin tih kha kan lo thlang. Umm. Lawmawm hle mai. Kar leh lamah hian khatiang anga zai min rawn hruai sak thei tur kan awm a nih phawt kha chuan kan inmamawh reng a ni tih hria ila tha awm e. He tunah chuan Pathian thuchah ngaithla ila. Chanchin tha Mathai ziak bung 13 chang 53 atangin Pathian thui ngaithla ang u. Chanchin tha Mathai ziak bung 13 chang 53 atangin Nazareth khuaah Isua a hnung. Tin, heti hi a ni a, Isua'n chung tehkhin thute chu a sawi zawh veleh chuta tang chuan a kal ta a. Tin, a awmna khaw lam chu a thleng a, an inkhawmna inah chuan anmahni a zirtir ta a. Chutichuan mak an ti hle a, He mi hian he finna leh heng thil mak tih theihna te hi khawiah nge a hmuh? He mi hi thingrem siamtu fapa kha a ni lovem ni? A nu chu Mari an tih hi a ni lovem ni? A unaute pawh Jakob-a, Josefa, Simona, Juda an tih te chu a ni lovem ni? A farnute pawh kan hnena awm an ni vek lovem ni? He mi hian khawi ata tehlul nge heng zawng zawng hi a hmuh ni? an ti a. Tichuan an chungah A chungah an lung ni ta lova, nimahsela Isua'n an hnenah, Zawlnei chu ama khaw lamah leh ama inah chauh lo chuan chawimawi lovin a awm ngai lo, a ti a. Tin, an rin loh avangin chutah chuan thil mak tam tak a ti lo. An rin loh avangin chutah chuan thil mak tam tak a ti lo. I tawngtai ang. Lalpa tun hunah hian i thu ropui tak, sawisual hlauhawm tak, hriatfiah atana pawimawh si kan zir ho dawn a ni. Hun tlemte chhungin he i chatuan thu ropui tak mai hi kan mamawh tawk tur angin min hrilhfiah sak la, chatuan nunna kan neihna tur atana thil pawimawh a ni ang ngei a, hmang tangkai a chhawr thei turin min buatsaih ang che. Isua Krista hmingin chung chui hnenah kan dil e. Amen. Chanchin tha Mathai ziak hi Nikhatah chang tlem te te kan chhiar a, meditation kan nei chho thin a. He chang hi nimin khan kan chhiar thleng a, ka rilru khawih thar leh a. Chutih rual chuan kan zir tur awm tel bawkin kan hria a. A lar khup mai a, nimahsela Isua'n an hnenah zawlnei chu ama khaw lamah leh ama inah chauh lo chuan chawimawi lovin a awm ngai lo, a ti a. He chang hi mi tam tak chuan zawmthaw taka Lalpa rawngbawlna chance atan kan hmang ang tih hlauhawm khawp mai a. Isua pawn ama khuaah chawimawiin a awm ngai hleinem tih khan Mahni khua ni lova rawngbawla chhuah a, mahni khua a haw a, mahni khua Pathianin min hmang vak lo pawh hi a lo awm ve e tihna inthiam chawpna atan khan kan hmang tih hlauhawm hle a. Pathianina he thu hmanga min zirtir tum tak hrefiah fai vek lo mah ila, Pathian thu hi mahni nun inthiam chawpna atana kan hman a hlauhawm he chang ngei pawh hi chu chu sawifiah ka tum chuang lova, mahse inthiam chawp nan a kan hman kha a hlauhawmin kan hria chu chu kan sawi hmasa mai a ni. Ka rilrua min khawihtu zawk mah chu chang 58 a an rin loh avangin chutah chuan thil mak tam a ti lo. tih lai hi a ni a. Hei Nazareth khua hi Isua tan chuan a seilenna khua a ni a, khawvelah chuan. Khawvela hmuh theiha Lal Isua rawnga bawl hmaa a lo seilenna khua a ni a. Rawnga bawl tak tak hmaa a lo awmna hmun tia Bible pawn min hrilhfiah kha a ni. Chuvang te pawh chu ni ve tho mai thei e, Isua hi he Nazareth-a Isua kan tih hi, Lal Isua kan tih hi Nazareth khawhu khan an hriat dan kha a lo tisa thil em em mai a. A nu leh pa unau zawng zawng an lo hria a. Mahse kha an mi hriat ṭhina kha rawngbawla a kal hnu khan a lo danglam tawh si a. Mihring tisa mi mai ni lovin Pathian Fapa a nihna aṭanga rawng an bawl tak tak kha chuan ama khua a seilenna te khan tunge ni tih kha an lo hre tawi em em mai a. A mihring mihrinna china kha an lo hriat kha lo ni a. Mi tlem te chauhin kha Isua kha ama khua mite mi tlem te chauh khan Isua Pathian Fapa mi ropui Messia kha an lo ring a nih chu. Mi tam zawk chuan Isua Josefa fapa mihring takin an lo hmu thin a, mi tlem te chauhin tihdamna an lo chang a, Isua thil mak tih kha an lo dawngsawng thei ni mi tlem te chauhin. Chuvang tak chuan chang 58 ah hian an rin loh avangin chutah chuan thil mak tam a ti loh tih kha kan hmu a ni. Chanchin tha Luka ziak bung li chang 16 ah hian kha thu kaihhnawih bawk kha kan hmu leh a, Luka bung li chang 16 ah hian. Chu chu Nazareth khua Isua hnun thu a ni a. He chang hi chang lar thawkhat tak a ni. Nazareth Manifesto kan ti a, Pathian thu zirna atang chuan Isua rawng a bawl dawn a, Temple ah a kal a, i lehkhabu zial a phelh thu kha a ni a, hei Luka bung li chang 16 atang khan kan hmu ang a. Rawng a bawl dawn a, a manifesto a puan chhuahna hmasa ber hi Nazareth khua Temple ah khan a ni. Zawlnei Isai lehkhabu a la chhuak a, chutah chuan Zawlnei Isai lehkhabu-a ziak tam tak zingah khan he chang i riangvai te hnenah chanchin tha hril tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chungah chu ka chungah a awm tiin Isua hian hei politics political party te inthlan dawna min thlan tlin chuan tia an tih an tih hlawhtlin tur a mipui hma an sawi ang khan Isua pawh hian rawng a bawl dawnah khan kha Nazareth khuaah khan i Pathianin min tir a ni. Van atangin mihring te chhandam turin, mi lungngai te hnem turin, mi te chhan chhuak turin Pathianin hriak min thih a ni tih kha an puang kha. Mak kha an ti a, mak an ti satliah a ni lo. Mi tam zawk hian Nazareth khua a amah hrechiangtu tia nia inngai te khan an awih lo a, an do dal nghe nghe a ni. Mahse, Isua hian chutah chuan an rin loh avangin thil mak mi tam takin an hmuh loh phah tih kha kan hmu a ni. Vawiinah hian Nichina kan sawi ang khan he chang hi mahni inthiam chawpna atana hman kha a hlauhawm kan ti a. Chutih rual chuan mahni khua ni emaw min hre chiangtu te emaw keimahni hian Pathian khawngaihna an lo hmu an lo hmu tlem zawk ang tih hlauhawm hle mai a. Chu chu infuih nan te pawh hmang zawk ta ila. Midang teh nan ni lovin vawiina mi hi chu midang teh nan ni lovin mahni Pathian thu taka in enfiah nan a hman hmang zawk turin Pathian hian min ti zawkin kan hria a. Midang teh hi awl khawp a, mahni in hmu si lova midang teh thin kan nia, kan za vai mai hian. Mahse chutiang zawng ni lovin he thu tak vawiina Nazareth Isua, Nazareth khua Isua Krista a lo hnawng ta a, ama pian leh murna a lo seilenna ten a Pathianna leh a thiltihtheihna a goal hmu pha si lova a mihrinna lai chauh an hmuh avang khan Pathian khawngaihna an hmu thei lo a ni, an ring lo a ni. Tu leh fate mahni chhungte hi chu rawngbawltu an ni emaw eng emaw thil lo ti ta se rin loh hin awl ve a ni. Thil sual a ni chuang lo ang chu. Nu leh pa te pawh hian pastor uaih ni ve tawh mah ila min lo ring lo duh khawp mai a. Ring lo han tih khan a negative ang zawng ni chuang loin a chhan chu kan tet lai zawng zawng te, kan naupan lai zawng zawng engkim mai a chhe lai ber pawh kan zia nawi lai ber pawh min hretu an nih vang khan kan chungah hian rinna nghah har an ti thin a ni. Chu chu min huat vang ni lovin min hre chiang lutuk a, khawngaih vang zawk a ni. Chutiang deuh chuan Nazareth khua mipuite pawh hian Lal Isua hi a mihrinna lai chauh an hmuh khan van atanga lo chhuk a ni tih hi an ring pha tawh lo a ni. Vawiinah hian kan tunlai khawvel atang ngei pawh hian Isua hi lei leh van lal ber a ni tih hi rin a har mai thei e. Kan lo tlangnel tawh lutuk palh thei bawk a, chu chu han sawi zau vak ilang chuan hun rei palh mai thei a. Vawiinah hian an rin lo avangin chutah chuan thil mak tam tak a ti lo han tih hian Isua Krista ring si lova, ring tak tak tawh si lova a fellowship lai kan tih ang chi te hi kan thlahlel mai ang tih hi hlauhawm khawpin kan hria a. Chuvang chuan engtik hunah pawh, engtik lai pawhin keini Kristian te hian Isua Krista thlarau leh thu taka ring thar leh tur hian vawiinah hian inbuatsaih ang u. Mizo Kristian te angah phei chuan i Kristian te inpawl hona kan tih ang hrang hrang te hi kan lo than lenpui tawh a, thlarau lamah pawh kan lo chakpui tawh a ni. A dik reng mai ni. Mahse tradition-a kan lo neih lutuk khan mimal leh Pathian inkara kan inpawhna thuk tak mai hi nei mumal lo hian a lo awm palh theih si avangin a huho a kan inpawl hona nung tak, midang nena Pathian kan pawl hona nung tak hi kan theih ang anga nei chhunzawm si hian chumi piah lamah chuan he Isua Krista nihna tak pawh thei tur hian mimal taka Isua Krista hi eng nge nih tih hi hre thar leh thei turin inbuatsaih thar leh ila. Isua Krista hi min chhandam turin Pathianin van atangin khawvelah a lo tir a. Tun thlengin chu chu kan chhandamna, kan nun pumpui chhandamna atan hian a la tawk a ni tih hi vawiinah hian i hre thar leh ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnenah ka tawngtai anga malsawmna in kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Kar leh lamah inkhawm turin kan inbuatsaih leh anga kar leh Sunday dar thum ah hian Piremin inkhawm min ṭan sak anga sharing hi Ruati leh Uma nunin min hawn sak anga hun neih dan a zirin midangte pawhin kan rawn hawng dawn nia. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, tun hunah hian nangmah pawlna hun tha kan nei thei a, i thu thu har tak mai, mahse i thu bumi a nih si avangin kan zir te lo tul thin a, chutah chuan vawiinah ngei pawh hian Nazareth khua a Isua a let leh thu a, a khua mipui ten An hre chiang em em a, mahse an hriat chin erawh chu a lo pawn lawi em em a. Chu Nazareth Isua Krista chu lei leh van lal ber, lei leh van chhandamtu tur a ni tih hi an lo ring pha lo em em a, an rin lo avangin thil mak tam a lo ti thei lo a ni. Ring la i nung ang tia Lalpa nangin a min zirtir ang khan vawiinah hian he fellowship a lo kal khawm te hmun hrang hrang atanga nangmah chibai buktu te hian kan tunlai khawvelah hian Lal Isua Krista i thlarau leh tih tak zeta ringtu kan lo nih thar theih nan he kan inkhawm tawite hi nangin mal min sawm sak leh la. Lalpa vawiinah hian natna leh harsatna tawk mek te kan zingah te, velawr kal thin te zingah te an awm a ni. Chutiang mite chu Lalpa kan tawngtai sak a, i hnathawh lantir la, nangin a i tihdam turin Lalpa i khawngaihna kan dil sak a, an nun chhungril ber chu i khawih har thar leh turin kan tawngtai sak a ni. Lusun chhungte kan tawngtai sak e. A lusunna kal tangin Lal Isua Krista thlamuanna famkim chu chang thei turin buatseng che tiin an tan pawh kan ngen sak e. Natna vanga velawr kal thei lo te, lungngai taka awm mek te pawh Lalpa'n tan kawng remchang siam sak la, i khawngaihna ropui tak hmuh tir ang che. Damdawina thawk Mizo zirlaite tul tak maia Duty te leh in training mek te pawh an tan kan tawngtai sak thar leh a. An duty mekna te, an zirna an zir mekna te hlawhtling taka i ven himna leh i kaihhruai a hnuaiah i rawng an bawl a, i rawng bawl tura in buatsaih zel theih nan kan tawngtai sak a. Kohhran hovin a i rawng bawl tura tirh te ngei pawh hi Lalpa min hmangaihtu an tan kan tawngtai e. Mizo rawng bawltu Velorai tirh te, Nangmah kan mamawh che a, chu kohhran i kohhran ho kal tlanga hnam dang rawngbâwl tura kan lak mek te pawh kan tawngtai sak bawk a, chhungkua awm mek te pawh kan tawngtai sak a, kan zavaiin Lalpa, i Thlarau Thianghlim tih harhna kan mamawh a ni, nangmah rinchhan thei turin min pui ang che. Hei exam tur te, exam hma bak te, M Doctor MZ-a te, naktukah Sangpuia te, tin naupang school kal mek zawng zawng te pawh an tih tur te tha taka an tih theih nan i kaihhruaina kutah kan rawn hlan thar leh e. Lalpa kar leh lamah te kim zawk a, nangmah pawl thei turin khawngaih takin min kaihruai ang che. I thu kan sawi, kan sawi kim tawk lo te, a tam ang, Lalpa min hmangaihtu khawngaih takin min sawi fel sak la, min siam rem sak la, min kaihruai zel ang che. Kan inhmuhkhawm leh hma loh zawng i kut ropuiah kan inkawl tir e. I kaihhruaina pawh lawmthu kan hrilh a che. Isua Krista hmingin chung chu i hnenah kan dil e. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaih leh thatna, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna duhawm tak chu in za chungah chatuanin awm reng rawh se. Amen. Umm, kan hun hi la tawp lo niang. Inkawm hona hun kan la nei thei e. Tikhan. Sangpui, in exam dawn mi? Sangpui an bia e. On vek tawh mai ru mic kha. Minute sawm a la awm. Sangpuia khan a chhang dawn em? Bibi ten exam hnai ve em? Tim tim anin. Hnai lo. E hnai lo maw? Tha deuhin lo zir ru aw. E. A hrehawm em a nuam em in online class chu? Nuam ve deuh tho. Eh. Hruaia. Sangpuia te online class in kal ve mi. In kal ve em. Ah, tha deuhin exam chu ti rawh aw Sangpui. Ah. Chen lang ve tawng e. Huan zai thiam hle mai. Pu Lawm Sang chu enge i nuam sam lo nge enge i tha em? A ka nuam vak lo ani hei tun thla. Tun thla zawng hi ka la office lo va khuma. Tihian ka bawk reng mai. Ani chu a aw. A van zia lo ve. Lo tilaiah Aizawl lamah Nephro lam hi kan nei lo bawk nen. Doctor Zothan Tluanga hnenah hian kan kal a, ka HB hi sang thei lo va, ka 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 creatinine hi lo sang ve fu tawh a. A nih chu a, Pu Thangchhuana pawh khi online a nih khi tun hnaiah khan. Aw aw in dam tlang ang chu maw tawh Pu Thangchhuana te pawh. Aw. Aw. Kar lehlam kar lehlam chu tunge zai thei ang aw. Sermon sermon a tha e. An rin lo vangin thil mak tam a ti thei lo tih lai kha a dik hle mai. Rin tawk hi lo har khawp mai a rin ai hian. Nia. Rin tawk lo vang hian thil mak tam hi keimahni hian a lo ti thei lo a lo ni fo mai. A tha khawp mai sermon. A ni lutuk ringawt a har a nih hi. Zir thar reng a ngai ni Pathian thu chu. Ni e. Pyramid te pawh an hmel tha e. Sangpui te. Awle, kei chu ka bo leh tawh mai ang aw. Bo lang lo. Hruaia. Khawnge Hruaia kha? Hruaia chhuak hman lo. Eh. Hruaia. Eh, a lo online leh. Em. Ah. A fiah lo. Hello. Hello. Hrethiam. Ah. Hruai kha va Hrethiam. kan hre thei e. Hruai kha va slim ve a. Ka tang deuh a. Exercise i la thin ami. No? Oh.